Salam chen som ni paruk na ziak tu orina boy tlung mikual ho silai thuruk la tura martlang wal pahni shuaya chonga chalale vuai te pathum liam hnu dewa chuan zalu tale ruala hovin tlangwal tam fe mai chuan ral thuam fam kim nen anjui ruta lalina thung chuan mikol pakhat chuan ranga zet chule amit mengkhain lo envem kain reingam hau lo zuk niamole an ti bal chuan upaduai lo chuan mak takania wi kolanti ho po hian an en reingam hau lo takasin atira han bau ve bok thin ma se reilo tea mei hema akutan lia lo ve point kapa mai vazepin zunan che thot zel mai zuknia alo ti ve chara chutian ti luai lai chuan silai la ho churon thlengin lal chua ta chuan an da rum maya lalto na chuan tlangwal ho chu an mitang teron hruai tura hrilin anon hruai hnu chuan in kho silai zan ngen on ken tin lalto na chuan han zota marupa chuan lo changin fungruk hi kan kho silai nia kan lalpa u nau te kho silai fung ni ve kan ron keng bokani an ti chuan lalto na chuan ole heti hian thu kan ti to pang khuwa in vena tur silai nei mu mal lo to pa om chu thiang po vani su kan khor chung ko tan silai fung thum hi kan langa fung ni chu kein kalo tumanga aba khi chu in hon le don nia ahan ti dam thup mai chu mikhual ho chuan makan ti mel hle mai chuta zalu ta hna chuan taite I thian te pun la kan vok pakhat khan talte tau zanria chu mikhual ho nen hian kan kil tlanganga tlang apa kan thu tluang boka nangzam tha khumai hnuai bel pui khan choi chuak la don konin an siak chuak te hei anon kalna thui tham sia an chol te po halange an ti zui zata zalu ta po chuak tharin tlang au pa chuan belpui churon choi chuak boka beltea chuan zupui tui tling chu asiak eng taku maya chu no puya thalin lalpa chu pe a midang chu haileng novina semden den boka marho chu chumizan chuan an riaka lalina chuan rinak nakin lenglen hun ma deuh chuan titeu kan mikhual ho hi ngoi rangini ti thai tengu tin lama chuan a ruam man na chu an soya midang chuan tha ti tlangin an khuwa silai zong chuan khom ta pol thu main then darin an khomual hranga chuan an kala thunmuan ar khon lai chuan char chon muala silai lon tranin mual hrana chuan anan lon tak mai le alon masa ho chu mual dang atlan le ngalin an khomual tin maya chuan silai lon thom chu ari ul maya zalu tana pa le upa ho alo hril ruk to wangin an ni chuan an ti chuan chun zom mia mai sia an mikhual ho ero chu an tang sha hloma upa ho la chuan khai a no pangan timu theile peklawang a zukhap te ta tin tlang au pa chuan tira ani po rang takina chuang ngala atuka mikhual ho tur chu ramri thlengin tlangwal rual chuan an thla khuatanga karkong tla tur bu faile sarepan pai ba ka tlangwal ho chuan sakhi le sanghalan ka pa asatha tha chu anin thendon chuan an la pezuya mikhual ho chuan makan ti tak zetani anin then hnu chuan laltona ril ru zau ziate shranga mit meng hlawom ziale bukalen ziamol chu an soinak naka an ho kong ti tui berani tla nge ni tlangwal pakhat chuan buka chungchang chu soin kanin beizan khan kan hnunglama tangin miron man te renga min hne solu tukha damaka chu hi karing hau hleinem le nichin kanin thendona min nui vur po khan
kathawa min lamana milarap tlat zugnia mole alati sai hlak maya thasikaliama nipui lo thotranin nipui thereng te chu muntin maya chuan an ram chuwa vana chuan chum hlom te reuh te khat vekin arang chan buai maya mar chaklama chuan sarzam kalin ni chuan diarakhim kualpap boka mi then khat chuan sapuin no nei niang antia then khat lain chiatna thlengdon aniang tin tumarot ni hleilovin omnin kham thuap maya uparwal chinga ve thung chuan mi hrang a piang don aningat mai mar chaka thansara zamkal khi aloti ve thunga chuti lai chuan nge na chuti turber hresi lo hian alo phisek maya lama chuan thumai mai te mi po an nupui ten naw an vei to ngaya tu ma ui te voi khumang main an phisek ngai lo mi zong ai hian nupui hi nei bi ka ani nom zo zai lom le alo ti chum muk maya a thian te alo shepa kho chuan then tha hlom mai ni nauril trama chuan khumpui lama tang chuan nauron trap ngakin an nu dewa chuan odang hi aron trap vele ngak boka nge na chu phur zetin khumpui lama chuan atlan lut zuka nau chartu te chuan nui hok chung hian awamak te chunge o kanan in sing safel ve photanga mole lotin anila chu aron chuak le ngal thura chumi nu rewak lawa chuan khumpui atang chuan an ron kova avalu chuan anupui du tak rozi ki chu chaw takalo muba min afa te chu akiang an lo mutira ngenan fatira phira nei tian riat chuan an phuzuka maselom takin an chul ta hliawa anaw te poron lutin lama chuan apiang masa zok kha phir thang ani sela anhung zok hi phir kung ani ro se ron tilut lungin anui vur mai sia midang lo om ve ho po anui dar hloma rozi ge tong pe si lo chuan seife hian le lo chu khumin nge na nu chuan apiang masa zok hi apu khum turin ching khum ani sela apiang hunung zok hi chu anu le pa ming la kopin chalji kan ro se aron ti ve thunga reilo te a chuan thelom khoveng ten ron en trakin artuyan ron hum tra hloma tleirol siam kungi chuan oi phir zuk ni rewa anvadu om reu em ron ti chulin pitar ho chuan phir piang en rengin an duom tilovin avarap thak em ti zok turani ngai an lo tia ani chuan engwanga chutia ti turnge ni an zo chuan nu le patan ha thak tur zia lo thlir lok na le soilok na ni thuinan changa ani chuan makati melkher mai nge na fa te piana tanga ni sari na zana chuan sranga te thian ho chu parmoi te nan lenga in lengdang anom lo boka amalaman lo soi photo shui ok ngolu chua chu relin chala chuan kan fun pui eratlol ta sia solama vatho phei chu asul na ka hrelo top mai eng titi tia soti ta ka hrange moni fia shim hi achak om ka ti ni ati chap maya ni kan ram chu ngo thaber pol sotia wa ngam lo da tol ngot mai so awiyom shima eng tiga nge kan tho chuang bu ka chuan alo ti du ta shranga chuan kan ngari chuan kan thai boy ho hian kalvetal an tum don sia chu wangin naktuk thuanei khama chuakila thamai lom ni an ti chuan soi ho nakin than ti tlan ta ka wangin atu ka chuak turin anin ruwa manta an tum le be se lo kang nge in atu zinga chuan ma deuh hlekin tuk thuan an eya tuk thuanei kham vele chuan kongshan atangin marlam ko chua chuan pan sapa ngari ngai tu mom lovin an kim thuaya
an tumram lampan chuan kalin an ding ta wang mai ni nauril trama shui ok ngo chu thlengin chun pachanga po chuan ngo cha mawangin athim deuh rui maya rongal zola chuan tuian hnai boka ta chuan ria bu kan suala chala chuan an buk kianga chuan mau tui donin tuela ho tawa chumi chung chuan a thian te chuan thing tua tu lo fom thungin anin pe fel chuan khuwa chon hu rui to na chala le ranga chuin zuin buka le lama chu anin zui ve thunga chu ngopui dai dar tur chuan an chuak ta buka le lama chu ngopui mong lampanin an chuka an tumna ber ngopui top luite chu zu thlengin tui chuan in khola chulai luite kam vel chu han hrutin salian deuh hnumu malan hmu lo wangin mual pakhat ve in semin an wak chho le ta thuyan chho ma chuan rolian em mai hi a soi ber hriat turam si lo hian aron tong thum khok rui maya buka chuan akut pha pahnia hmui khuapin chu rolian tluk tho tha nga rolian chuan an au le ta chuta lama churon kukin buka chuan alo chon vata in pan vatin rol lo chuan anian hriat lam chu an pan ta fing khat zen zon an chho nu chuan chu rolian churon au le ta an chak lam korte hnar khok rok le thup zeta tangaron chuak nin an hria chulam pan chuan in ring takin an chho le ta thuyan chho ma chuan thom hrele in an pan sual lo tian hreta korte kam lung hmun chunga kham panga chuan pu ka lo om thlia thluwa maya chutia pukin hoiton thluwa mayan hmu chuan mei chhar siamin puk chu an lu chuata ngau mai le chuti lai chuan rolian tak mai chu hrele in chu rol lo chuan alam chuan pan vata rolian lo chuan a pu kongkan thlen chuan thum zeta phun bul hi hria in buka chuan a rol tilianin an nui let hua buka chuan a kho kual rui mai sia arap thlak du hle mai chutia buka au khok rui lai chuan tui tulian zet mai hi aron thlok chuak lua buka te pan hi chuan bukan lu chuakim hnu chuan an buk laman pan le ta Sanga le chala ve thung kha chu mun sang awa kualin khothat lai point kola pethin an ti na lam chuan pan thunga reitok fangan kal hnu chuan char pui un chura rual te meu turki anga chuan thu cholin an ti bala chutian ti lai chuan aron phe uo maya makan tin an hoina sakher mai chutian hoi lai chuan an pia mola thing sang zet ler chu nging luain chumi kara ni jungron lu chuan ngopui kara changel na ho chu aron chun tle zok maya chumiron in en khalkual vela chuan kol pheng mai hian aron eng le wo thina lo nia chulai mun thinglen ngin luai na chupan phei lein anan en chuan ngau om engrual khatti che talo nia chala chuan uluk taka silai chutinin ngau pakhat chu han kap dota ngopuya chuan a kho kual rui mai ngau lian fe mai pakhat chu ron tlanolin adang chun re ngal duak maya anni chuan ngau chu vacharin an buk laman pan vele ta an ria bukanin hmu khom chuan nitlak la hun lo ma se anom na ngo cha mawangin athim rui to maya ngau pu pa chuan an thil ton te soi ho nakin anan nui le ri thina an zinga tong tlem ber mai chala chuan rinang he huina hlau om don lo top mai pizatin chingi thuka chang ang chau kan ni don ani mele han ti chapin anan zo chian chuan engdang te chiam ni love mania karam kal hian sapui thom hi ka hrengun laileng khopa kan fin fia meu he chuan liking thom te chip te thom te alo ni thina atia lo mole an ti chuan an nuina sakher mai phur taka zan ria chuein an ei kham chuan an choi del rual painan tluzala
จุดยันตีไล่จวนอันบุกเวลจูที่ทองไม่เฮียนรอนริตาหุมมายาอันนั้นหอยกวลเงียลปอยน์เอ็งมันมุสีเลวบุกจวนขี้ไล่เดียวว่าเขียนโถมันบีกินกับว่าเชมตีนอันบุกเปียมัวลุลำจวนก็กาอันรัลถ่วมเตเนนจวนฟิล์มคูร์ตะกินจุลมาจวนอันอินซุยเฉาตามัวดุงันจวนจวนโถมจูอันนั้นจวลเล่ไม่จุลำจูปันเซลินอันนั้นเทนเฉาจวนเล่บักอามากตัมเฮียนนักเกียมหินจุลตานินจูมิทอกกวลเวลินทิ้งเล่เมาหน้าตีเจ็ดบากาอันที่เลยตูร์ฟุตโฮมเล่อันโถปาอันจุนเล่กินทิ้งหน้าเวลตีริกโทมเล็กจุลเนียบุกจวนอาวันเฮาไม่โอมาเซนักตุกาสากันเปลเทโดนันไม่ลมฮันติสุปินบุกลำจุนปันเลตาจันไลเวลาจวนอันรัลเดวาเฮียนปัดลิงสมรัวเวลวัดทอมนิอมตักคิโอมินมาจูอาริปปแรงมายาอาจารย์เลทิ้งเจริโกอังเตยเสียอินเอาริอวนนาเอาริกวนนูจวนอัตลุริเลรุมทีนาไรวักเลวจวนทอมจูเรอินลามาจวนกันเทียนเตจูอันว่าบางมาเวมาเลฮอบขบทารันตูรันวาตินกริงเฮาลาวนีลาวติลุกินอันนุยเจ้าตาจีงานทัวอันนั้นทีรจวนทิลแรงจูอปางไออังทับพินาลาวอมเสียลามาจวนนิจานโซไลราละทอมังคารำหวยลาววัดอันตีทินจูนีโดนคาตีนไอรองจวนหันบอลถ้วยอันไปนูจวนตุกชวนไอินสิลายริกนั่ลำปันโคมาตีนสเปลตูร์จวนอันชวกดาร์ตสังลามาจูงปุยไลลิลามาจวนกาลินมัวทุมงดอเวดเลียมตัวสนุเองมามูโลวังจวนอเบยดงเล่ตัวนี้จัลจวนมัวมงจังอไปวัดจงมัวจุตันชวินมัวทุมนั่นจวนกายจวนสกงจุมรูปุยเจ็ดไม่ฮิอโปลลมายาสายตลวงตีโดนจวนอาซิมเดวเสียรำเสียลตลวงนีริงตาเบราสนุนเอ็นจวนรำเสียลนุทารเฟฮิอลาวพุดเซร์สูรไม่แรงจูสกงจุมกงเซนเจตถูกจูอาจุยตังอดไม่นี่บุกเอรอจวนอามาตลายมูบุกอมทัวนักอรจุจอชวินมุนเรมโลเลโอยบักบะไฮตักอลอนเชปนูจวนงอลัวพุนจงจอลปันนักงจูอาจวงชวกตะลลมายาช่างเวทุงจวนรงอัลจอลจังจวนงปุยริลำจูปานินทุยเงียลอากาลนูจวนจุกจัลนูมุอินทุยชุยมาจวนสักขานรูปุยเจ็ดมายาชุยลูตาจูชุยชุนจอมเซลินสีเลียนตักไม่ฮิอวปอตาจูเสียจวนอาศัยจุกชุยจุลอมินฟิล์มคูร์เจ็ดที่อันสีตุยจุลโดตาอุลุกตักอาศิลายจุตินินอาจักโดตักมายาจวนมุสาวไงไม่นันไซดดไม่เล่ศิลายพวกรีจูงปุยจูงอาจวนคอกัวรุยมายาอาศักาปอจูสีเลยเนมไลเดลคัวดุมขบินอัตลูเดร์มายาสะจุกรวงโตชันจวนละดาวหันซ้ำวังอินศิลายหลอนจุยาจุดที่ศิลายปวดตากาจวนสักขานาจวนรำเสียรัวรันตานคูปินอามาสปอลาเซเลเลียนเดวไม่จุจงอาจวนเหล่ากาปินอาทิงทิรูปาอาเทียนเตจวนรอนปัลนกินอาเทนินันจวนกะเลนาอารอนสุเฮรซอกไม่จุดที่ชุงจวนอาศิลายจุลโซโซเลมานินอันกาบนนเลสักาจุดตาเลกงจุมโนมุกจวนเซเลจูอัตลุตารุปมายาอดังจุนตานเลียมตาดัวกาเซเลรวงจุงอดิงเอลอลจุงจวนละดาวหันซ้ำวังอินศิลายันลอนซุยดอตาลามาจวนศิลายริกรัวลาอลัมปานารอนตานทบวนจูฟิล์มคูร์ตะกะลาวเอนินอามาซอนไฟลายาสวอมเลียนเจ็ดไม่รอนชวกจูอิรวาร์ลายาตักจวนหันกาบเสียไม่เล่
savom chu pai nokin amalam ruama chuan huk rum chungin ari thlarum maya silai rik nalama piang pantura anin shillo ka wangin silai la chu apuak ul reng mai sia buka chu panlam tur bershelovin abuai ru hle mai engponi se tin silai rik masak ber nalam chu apan tangota reivak lawa chuan si chu zu thlengin zuk chal lian zet mai kianga vaibel zu hlat chunga sang thu chu zuk muwa ekhai iwathal sho ngiel vele hetitak hian Suzuki hi alianin lo troinal theini mo aron tilu lunga sang chuan chalan ramsiala ka pani mela khulai muala silai ri le savom huk thom kha lamani mel boka engtia ti mi nge niang le alo ti ve thunga anan soidun nu chuan lama omna lam chupan phot thainan ria anin zui thata lama chuan saka chu chui thlain savom tlan thakna chu in chungdung chen vel hi nia chumi nu chuan savom chu lumti ria tak hian aniak langlo hian a pe thlasul maya thlangdeu hleka chuan kham ko tlung chen zeta sang hnuaya munrem laia chuan savom chu lo tluin sai sia khung hian alo danga athi nge dam ti riat nan lungtum kutum tia leng long chuan zu deng dotin athi ti riat chuan savom hladawa cham tarua ruwa maya acham zoa silain lon chu achak maut lon tluk lega hnaya chuan silai voin ni ngot mai hiron puakin alama chu phuzok mai sangale buka chu nui var chungin anon chuak thla chalan ramsiala kam nian riat thu le wangai ven ran than riat thu chun ron soibor bora ti chuan chala omnalam nian riat chu an pan le ta omnalai takan riat lo wangin an hnai deuh to nian riat chuan anan ku ka chala chuan lo chon vatin an pan thlata sele rok chu chala chuan lo zai to in athi chu sakhan puya chuan lo luang nge ngoi maya chet vela tinuam lo zo vek mai sa chu putok zela phok khlokin ako chung chu a e kan zut phai thuaka avun le ke thia chu satluk na hmuna chuan hnu chiain ako chung chu ipte puya chuan anin a sem ta hloma asa putok zel turan pho chu puin buglam po pan talo chuan kongtlang puilam chuan panta buka chuan kongtlang pui hnai nalai hriat to wangin ma hruaya kongpui kama chuan changel hna phain sa chuan da voithu man zuk lak le chuan an zota an buka chukin chochun an bara an bungrua te chu konga chuan chop chowin sadang chun thiar le tangat ngat maya tlangwal van tlang chunglam thiau an ni boka saruang la berpo chu konga tanga fing ni or chau ani bok nen thimmula chuan anin thiar zo theita zanria po bol than lovin buka le sanga chuan bomrang ta na tur ronal sa tinan hlaya anta zui ngal mol mai lamale chala chuan tui siamin an pia korte panni na tui chuan vachoya meipui chepin sa chuan du lai hem minin an chu nei bang nen chuan an tlalam tamai maya nikhat chu muan chuang te u naw le vuai te thian ho chuan ram chuarotin vuai te thian ho po zolbu kan kai ve to boka engen an te reng tin sang te ho chuan an thlir liama an ni ho chu zan ngaria chofai pai ponin an ko hlui lama chuan an liam ta vuai chu vanlung urti taka lalton an silai hum chu atira ching vungan apa olan puak bung apu chuak thunga an kholui atanga chimchak lam nikhan le chomakal ting lo dewa hla chalphai rama chun lutin riabuk sualanin nga fel nu chuan zan riakin atuga chuan sapelin an chuak darta sanga vuele thom lian chuan sajuk nulian fu mai hila fuin an chui zuya mual thuman chui nu chuan sontlung ela hian sajuk chulo dingin an lamalo hoi vowa
Vua chuan thil te buk phena tanga uluk fashan hian silai chuan han tinin a sei bata tak chuan an kap dur maile vua silai ri rual deuh thaw chuan silai dangaron puak thor boka atak sadung zi zonga silai mu don taka chuan chu zuk chal chu thanglama chuan let thla topin a keleng ngal vuat maya vua chuan a silai so le vatin saruang chu pan thla azu thlen ma chuan a pia dewa tang chuan o treng fe hian ka saruang kha tok hlek su o nuamin salo te turania aron ti cher chuai maya chuta patling panga silai keng thiau hiron chuakin vuela chuan zam hlek lo hian ekhai local ro hei ka voi khat ka na nia ke ni hon zo mi rual ani lo hi ichan howang u lo tin a maron vautu bok chuan ka ani ke loitlang pasal tha lian chewa hian ka pa ka silai mu tur lovina tlu ni kha khoi lek su chemphe khian ka hlap nek mai tur cheunia aron tile ta vue chuan khoi pasal tha po ni la he sa zukhi kalam hoya ding a sei ba ta ka ania enta che ka silai puan hu hreta i silai puak khan a khel vun pui chu thoi chat ve ni hi ti chuan ka thu ki tingam don em ni alo ti let ve sak maya lian chewa chuan nau pangte te min hnial zet reuh le pial rala karong boli chak viau ani chuan ilu kha kan thlo dar vekange tin silai chu lek kang ta chuti lai tak chuan isilai khai da lo chuan athima saber tur chu nang mai ni ti chungin silai mor che hlek lo hian thom lena chuan silai na lo tina lian chewa chuan ekhaya yenin ti huai sen ve pang hle maya ka salu hian kan ardan banga moi nge don ti hriaula tikhanin ina hoin innu te nena hanzual ko ula thang ati mek lai chuan muana te u naw le chingwunga te chuan loitlang ho chu an hnung lama tangaron ve nain vua chuan kan khoram chunga ka salu min chu puingam hi chu i huai sen ve hle mai ka saka hiron chan ve turin ka som chewa min chu puin tum ta zok sia ka ngai dam na sang berin tikhanin kholama in kir ka phalsa kang cheu an ti chuan lian chewa thin tertek chu chou chuakin a silai chu anaw te peloka a chempui chu phorta naw chahai kanin china thleng tatlat mai in khorama ni mo nilawemo ka thu ni mi pai ni chuan chempui nen miron ma chon ta che ati ta chek maya vua chuan a silai chu thom lian a han pek pain chempui phora kapuin ti pasal tha ka salu min chu puya wanga pial rala karongi bol tur hi apoi ka ti pui ngot mai che pasal tha in ti ve po kha tamzok ni ma chuana mi salui chu sakle upazok ini wanga mi ralui chu sak wang mai niang mo nui sang chunga an ti le ngat chuan lian chewa chuan ilu khan kan sala ma moi khopang mole han ti lein vue chuan arpui kolpo tluk lawain ro sakha i thei to kani chuan i chem hum lai khan sabo phiwa hlepla in ho ka phal sakang cheu chuti nilawa pasal thai ni tak chuan miron bei ta che anti chuan lian chewa thin urutuk chuan mule malpo neilovin aron bo ta buan maya vuela chuan nuam ti mel fe alo bumpa hian an nar kona chuan chemfongin lo chut sak ngek maya lian chewa chu then sokin an nar chu thi ngal puata vuel chuan an ve thau pa hian pasal tha hun thai nei la hian ngai dam min di la thate teinin hodon nia
han ti chuan ani thin ur tlom la lutuk chuan ron bo le thu tin voi ngong zona chuan a chemaron vai ngek maya voi chu lo thu niam zawin angal chara chuan a chem hnung lamin darot khopinan khon saka ana thokat hle ni turani lian cheo meu po a hoi tre nei mai ni chuti taka an ho tu pa hne so lutuk tu chu ka lir hlol tumin anau te zinga pakhat chuan silain lek kang zala ma se anung zanga chuan thir vot rai mai hian ron norin a thil tum chu thul chiang kher mai an le hoi chuan ching vunga chuan nui sung chunga silai lo holin a silai ken lai chu alak saka midang pathum po chu muana te unau chuan silai le fei mangalo vau betin an ral thuam chu an lo lak sak boka an nung khir ngau mai lian chewangal na lutukan ziom chuan zong sen thipuaro ti paron zuan le thutin a chem chu ron chuk sa ngek maya voe chuan rang takin alo dang na asa tu chuan a sa nat e mawangin a ko ke vun chu changkhat chen ai thui ma hian a chat thot mai thisen lar takhiaron chuang ngal truama chu chuan bei seina thar pe in phur takin ron bo le ta ma se tu mangot chu ni talo voe chuan a ke pani chuan a khup nuai lo tlo sak ngekin a khup chu ri thotin a ringam ta hau lo maya chuti pa chuan pasal tha ke ve o ti pain lian chewa kianga thlen ma hret chuan leya lum zawin a ken alo lammal pui chu ru ri chok khopin an sa ta le ani chu ding thei ta hek lo le leya chuan thing nokin voena cheman vai le zok chuan lian chewa lu chu a waita no mai ni muana ho chuan sajuk chu chan thuain bomrang an ta zunga an mi man te pali po chu sa phur tirin an silai theu chu amu le hlo phorin an a tir boka voe chuan aral thalu chu aktelin bor zetin kholam chuan panta an buka po riak boi to lovin kong hnai bernian ria chu zoin an kal soka khuat lai ta viau tia chuan an mitang te chu hnung khirin eirong an bola anei khama chuan an mitang te chu ei tir vein anei kham chuan uluk zet chuan phuar lein ngai thatakin an mut santa atuka manmo takan kal le hnu chuan zanre hun lai velin an khokot chua chun thlengta voe chuan hladau han cham wangin silain lon ula naupang horon tlan khomin a thenin salun zona a thenin an mitang te silai chu kengin lalin lam chu an pan ta mup mai ni an zawai chuan lal ina lut dialin an mitang te chu chuat lai an thut khom tira muan an thilom zia zo lai chuan voe chuan lian cheu lu churan phorin laltona churon tho hluai mai voe churon pana an mitang ten chung chuan in pasal tha chuan lungtian sanghar pongam lo ania ka lungtian keite rual phei chu in vachel lo ruwa em voya kafapa tuna chuan tlangwal takini ta khongai nu kha han ko teu atilu lung maya voenu chemsin in chungaron lu chuan khochungain du nalai bera hian in molvom sangin in omanga fathang in ol bokang in mun turin du line lo en don nia tin voya isilai ken kha inei ngal don nia han tilur lurin voenu chu loma wangin a tap zoi maya chuta loitlang holam chu hoin ram ria tangani khatkal zeta sapelin ron luta chu thilpoya kangai hau lo na ka pasal thatuai tir sain chu puiro chu thilpoya tlingta ni chu wangin in heti zota ni hi heti hian in tang ringa
naktipa palai thakin in lal min chan dana zirin in chungchang chu kan ngai tua chau donani tin ripsia makhung turin tlangwal te chu hrila tlangwal ho chon ruai chuakin voesa chu lalei ka puya chuan an chan tamup mup maya alu chu pau palam ho chuan mei enga khelin fiam thu nen an ri ham renga chuti lai chuan chofun lian fe le tui kengin ranga le bu ka chuan rip chun ron pana an mitang te chu ron pe in chofun an phel chuan choba ka sanghal le sakhire phi alo om treu mai tin mu chuan mitang te chuan makan tin tui ti tak chuan an eita bu ka chuan heti hian thatakin omula kan lalpa hi mi sualani hau lova in tlan chuak ani ro chuan khovel top thleng point tlan maula ronjong chuak chewin in ru kha ka thuai tliak vekang an ti chuan a soitu palian boka an hlau mel kher mai atu ka chuan voe sajuk ka chu lalin sepatuai kilai no chuan ai sakin lim takin an thom ni leng thaka loitlang khua palai tur chuan upaka phunga hovin buka lamale chalaba ka tlangwal panga an kala tluang takani ni an kal tlai zanria chum hun vela chuan loitlang khua chuan luta an lal inan han thlena thilom zian han thlen chuan lal chu lo lom lo kher mai mani khoram chin chu kan hum hal ngaya adike chuti rualin thenom teram chunga sa chui lua ka changte chuti nga wanga thuin ba chang po aom thina nun nain lak sakle mishingin man sakero kan nei ngai hau lawani ka pasal tha in tha katlangwal pali in mana wangin tuna chuan leido khuwa kan nita amaro chu ral puile rol ral in beilovin kan khoin karam riluya tuna tanga thladet voi ni na kan pasal tha te thingluang chunga anin beidon ani palai ni wangin thatakin karam hi in chua san theanga chumin nuwa karam chung hi iron dai le ni vai chuan katlangwal ten an kap zel tong cheu alo ti khur maya kap phunga chuan ngeng zet thian lo changin chuti chu in tlangwal pali te chungchang po kan rel angai don zuk nia lo ti charin ani chuan khatiang mi hring tling lo lutuk te kha zong in ti tin lo tiula ti nia ka khotan hian tilan ti tam ti mai lo chu tangkai nan nei lo ve an ti chuan pon lama an chin ngai chang ho chun lo thum hak maya ka phunga chuan chuti ni chuan khualat lai chelo boka kan kal le ta nge tia tho vutin a ho tenen chuan an chuak ta pon an wa chua chuan min lo om nuala then khat chuan zuin an lal tong ka man lom lo thun soi sapa ka phunga chuan aningot mai mani khua le tuite hmangai hau lo tu lalin nei hi in van duai ni e ti sap pa chuan an kal san ta ka phunga ho chu harasat na le buena tok lovin tluang takin an kala an thu honin an ziru boka sahon tur mel zai po rel lovin chak takin an kal mop maya lama meu point fiam thu tho khat phar mai ni an van nei siamin khothen don hnai chomakal po ting lawa chuan chalan sazuka ka phlau maya sa chu chan zungin then khatin bom rang an lo ta anin pein hu chuan kal lein an kal chak boka chon hu thlang hera chuan kot chuan in chir thlenga chalan hlado han cham wang nu chuan mi pano pangron tlan thleng ma sa ho chuan salu chu zonin anin chom lu ta naupang dangan to piang mai chuan ron zom ngalin lalin chun pan ta an thu hon laltona le upa ten an hriat chuan makan ti hle mai an mitang te kovin thilom zian han hrila an ni ho po an rilru nat mel hle mai le thingluang zoin be na chuan lungtian khotana din an dil ta hiala
มาเซลัลโตนะจวนนุยจุงเฮียนอินหูตุป้าปอยน์ก็สังหารงำสีลว่าตูนจุมจูก็เกยเตรัวก็ชัวโดนันนี่ตีนร่างแต่เทียนหูจูเก่าตีรงาลาอันรอนเทนจวนที่ลมเสียริลินรอนเรลงาลาร่างแต่หูบากาวัวแต่ปฐุมจูอินบวชใส่ตูรินอันติตานีใครเล่ให้มีเทนตานจวนคติจินข้าเหล่านี้แหละพอดเสลาไงน้องมินตีเวงเงกะริงเง